Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngeiah, a office ngeiah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin kan sawi duh a. Awle tun tum video chuanin news a kan hmuh CM in dawt min hrilh tih headline kan MZP lampang tena an rawn sawi chungchang hi kan criticize anga kan analyze dawn a ni aw. Tichuanin engpawh ni se hemi lo chhuahna bera chu Tourism Director atana sorkar hnathawk pension tawh ruat nawn chungchang kha a ni a. Hetiang hianin news ah chuan kan hmu a, OSD to CM chu political appointment a ni a, Tourism Director atana ruat nawn kan duh loh thu chiang takin kan thlen. CM hian en nawn a ni dawn tiin ziakin min tiam a, kan hun tiam May ni 14 hnuah pawh CM intiamna avangin sorkar hmalakna kan ngaihchan phah a tih kan hmu a. Tichuan tun tuma an thupui ber rawn chhuahna bera chu hei hi ni ta a ni. Tilai chhoah hian a inziak ta a. MZP President chuan Mizoram sorkar leh Chief Minister-in a office-ah ngei dawt min hrilh. Mi pakhat duhsak bikna a awm hi a pawi kan ti, tiin tun hnuah thleng tawh lo se an duh thu an sawi a ni. Tichuan heti lai video hi han en bawk ta ila. Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngeiah, a office ngeiah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin kan sawi duh a. Chief Minister tin kan press statement a kan tarlan chiah loh nimin maia thil thleng chungchang kha han sawi lan kan duh a. May ni 13 2026 khan Chief Minister hoin MZPOB te leh Advisor te bakah Chief Minister leh Tourism Minister Pu Lalvunglo Hmar te nen Chief Minister Office ah meeting neih a ni a. Tourism Director atana Pi A Lalrawngbingi re-employed chungchangah MZP ten Kan duh lohna thu chiang takin kan sawi a, chutah chuan Chief Minister-in assurance min pein riak meuhin heng chungchang hi ngaihtuah nawn leh tur a nih thu a sawi a. Chumi ni vang chuan MZP ten May ni 14, 2026 ah thlenga sorkar huntiam kan pek pawh san leh ni se kan ti a. Chutah chuan sorkarin OSD tan a ruatna a rawn ti chhuak leh a. He kan inremna ang te leh kan kan duhna ang ngeiin sorkarin hma la dawn emaw kan tih laiin niminah Pi Anna Rokdingi Tourism Director atana ruat a ni leh hi MZP chuan pawi kan ti tak zet a. Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngeiah, a office ngeiah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin kan sawi duh a. Chief Minister-in A thu ziak ngei anga kut ziak ngei a en dawn a nih tur thu a ziahna copy hi nakinah chanchin bui te en thei turin kan pe dawn cheu a. Mizoram sorkar hian mi pakhat duhsak bik. Heti lai hi a lehkha chu ni ta ni han en chiang lawk teh ang aw. Vawiin ni 13 thlanga kum 2026 hian MZPOB leh Advisor te nen pil ro dingi Re-employed chungchang kan sawi ho va, hemi chungchang hi sorkarin lo en nawn leh se tih remtih tlan a ni. A nei hi pawi kan ti tak zet a, hetiang nepotism hi awm tawh lo se kan duh a, tin PR a rawn ding hi pawh social media post ang ngei khan sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni tih a post ang khan hming that a duh chuan amah pawh in resign mai se kan duh a, chutiang a nih lo pawhin kan sorkar hian Mizoram mipuite leh thalai te leh he hnam zah tak chungin he order hi sut leh ngei se kan duh tih kha kan sawi lang tel duh a ni e. Umm kha kha tuna video clip kan hmuh chinah an sawi chu ni mai a, engpawh nise chanchinbu lampang te khanin chanchinbu tih lah news website lampang te khanin dawt chu an rawn tarlang hauh lo a, Chief Minister in dawt min hrilh a ni tih kha an sawi an rawn sawi chiang ve bawk em a maw. Tlai te kha ni kan khel lai tur a chu. Tichuan kan Chief Minister hianin dawt a lo hrilh reng em tih hi pawimawh dawn ta a ni. CM in dawt min hrilh an ti. Ti lai taka hi kan thupui tur a ni. Umm. Assurance tih tawngkam a rawn hmang a, assurance tih awmzia chu intiamna ang reng deuh a ni maw? Intiamna thil a ni a, chu an intiamna Thil pakhata chu a thleng ngei dawn a ni tih an sawi chiahna ang chi hi assurance tiin a sawi fiah thei mai awm e. Hemi chungchang hre chiang tur hian han let leh ta ila an thusawiah hian. POB te leh Advisor te bakah Chief Minister leh Tourism Minister Pu Lalhminglo Hmarten an Chief Minister Office ah meeting neih a ni a. Tourism Director atana Pi A Lalrawngbingi re-employed chungchanga MZP ten kan duh lohna thu chiang takin kan sawi a. Chutah chuan Chief Minister in assurance min pe in. Assurance min pe in a rawn ti ta. Assurance awmzia chu thil a thleng ngei dawn a ni tih sawina ang kha a ni ta a ni. Tichuan hetlai taka hi a thusawi hi a inkalh ang reng viau mai a. Assurance hi an lo pe a nih pawh hian pek dan dang chi deuh lek a nih ka ring a maw chhan chu lo en lo ngaithla leh rawh aw an mahni thusawi ngei hi. Riak leuhin hemi chungchang hi ngaihtuah nawn leh tur a nih thu a sawi. Aw ngaihtuah nawn leh tur a nih thu ti ta a ni. Khilai taka khi assurance tih leh ngaihtuah nawn leh tur a nih thu tih khi an awm lai ngei a a ziak a nih si chuan chiang rengah chuan kan Chief Minister hian kan lo ruai nawn lovang kan lo ti tawp ang maw kan ruai nawn lovang ti ta seng chuan assurance in a kuah khi dang dawn a nih chu a ruai nawn loh tur thu assurance min pe an ti lova assurance min pe a tih zawhah khianin lo ngaihtuah nawn leh tur a nih thu a ni ta a ni tichuan a assurance pekna ah kha kan lo ngaihtuah nawn leh ngei ngei ang a tihna ang. A ni ta a ni. Maw anmahni ngei khian an sawi lawm tiraw? Assurance min pe a, kan lo la lovang, kan la kan la dawn lo, kan chhawr nawn dawn lo a ti e an ti leh chuang si lo va. Chuvang chuanin Chief Minister in assurance a lo pek a hi kan lo en nawn ngei ang a tihna a ni. Chiang rengah chuan tin a ziak te pawh kha an hmu ve reng a, a awm laiin an ziak a, kan lo ngaihtuah nawn leh dawn nia tih bakah kha chu Kan Chief Minister in a sawi lo tih chiang a ni. Assurance a rawn hmang viau tak nangin a assurance hmanna zawk a khi ngaihtuah nawn leh tura an tihna assurance a maw? Kan lo ngaihtuah nawn ngei ngei dawn nia a tihna kha a ni ta a ni. Tichuan tilai hian kan Chief Minister hianin dawt a sawi em tih kha pawimawh ta a ni. Chumi hma lawk chuanin thil mak leh deuh pakhat chu han en leh lawk ta ila. Kan inremna ang ngeiin tih kha an zep tel a ni, MZP lampang khan maw? He kan inremna ang te leh kan duh kan duhna ang ngeiin sorkar in hma la dawn emaw kan tih laiin. He kan inremna ang te. Inremna hi an lo nei nge nei lo aw ka tia mahse an nei lo a ni tih ka rinna chhanah hi chu inremna hi lo nei ni seng chuan he press conference ah hianin MZP te hianin chu inremna chu an rawn ken va va ka ring a ni maw an rawn tarlang ngeiin ka ring a amaherawhchu kan inremna ang te tih tawngkam a rawn hman phei hnu zelah hian lo en ula document an rawn neih leh tho tho a chu tuna hemi zawha kan react leh tur kan chief minister ina a office a an va hmuhna maw an meeting ho ti mai thei ang aw tourism minister te kan chief minister te leh M_Z_P te an meeting ho an thu dah sorkar in lo en nawn leh se tih rem tih tlan a ni tih bak hi inremna an nei lo. He kan inremna ang te leh kan duh kan duhna ang ngeiin sorkar in hma la dawn emaw kan tih laiin niminah Pi Anna Rokdingi Tourism Director atana ruat a ni leh hi MZP chuan pawi kan ti tak zet a. Mizoram sorkar leh kan Chief Minister hian MZP te a pisa ngeiah a office ngeiah dawt min hrilh a ni tih hi vawiin kan sawi duh a. Chief Minister in a thu ziak ngei ama kut ziak ngei a en dawn a nih tur thu a ziahna copy hi nakinah chanchin bung mite en thei turin kan pe dawn cheu a. Mizoram sorkar hian mi pakhat duhsak bik. Chu taka chu an inremna kan inremna ang ngeiin tih te pawh khan sawi leh bawk si a maw ti laiah hianin statement nghet lo hi a awm zeuh zeuh a chu chu a mak ve mai mai a umm dawt sawi leh sawi loh kha kan thupui ni bawk a maw kha kha kan rawn highlight leh zuai bawk a nih chu engpawh ni se umm hei hi tuna C_M in dawt a sawi a ni an tihna lehkha kha a ni ta a ni tichuan a copy pawh an neih thlap danah hianin kan chief minister te nena an sawi ho na a an thukharna chu. Kan lo en nawn leh dawn nia tih kha a ni ta a ni. Umm, tichuan le, sorkar lampang chuan an han en nawn a, rawih nawn mai hi tha niin an hria a, tichuan an ruai nawn ta a ni. An duh dana thil a thlen loh avang mai hian CM hi dawt sawiah an rawn puh ni berin ka hria hemi chungchangah hian aw. Kan en nawn dawn nia an tih avang hianin kan chhawr tawh lovang, kan la nawn lovang an tihna a ni lova. Kan lo en nawn ve leh hrim hrim dawn nia an tihna a ni ta a ni. Tichuan an en nawn a, e, ani hianin han zawm leh phawt. phawt sela tha alawm an ti a, chu chu theilawm dan chu ni ta a ni maw? Hei MZP ah te tunah hian minister thenkhat te pawh i ni tho mai, MZP atanga politics a lut chho maw? Tuna party thenkhat thalai hruaitute pawh hi MZP a lo inhmang tak tak te a ni a, chuvang chuan an politics deuh riau a tilai word tuisin thiam riau mai a, ennawn an tiam a, an thil duh ang kha a hlawhtling ngei ang tih kha an tiam lo a ni. Chuvang chuan an intiam ang ngeiin an ennawn a, chumi hnuah chuan e ah hei chu i ti tlang mai teh ang an ti a, an ti tlang ta, an ruai nawn leh ta a ni. Hei taka hi dawt sawi a inpuhna chu a ni ta a ni. Amaherawh chu dawt statement anga kan ngai dawn a, kan kan judgement kan pe khirh viau dawn a nih chuan maw kan Duh uluk viau dawn a nih chuan MZP te zawk hian dawt an sawi. CM hi dawt an sawi tir ti la kan sawi sual tam lo vang. A chhan chu hei thil hriat ril vak a ngai lo, degree sang nei a ngai lo, a ziak hi han chhiar ula, hemi chungchang hi sorkarin lo ennawn leh se tih remtih tlan a ni. Umm hei hi an remtih tlanna MZP te leh Tourism Minister te leh kan Chief Minister te va inhmukhawmin an remtih tlan kha a ni ta a ni. Chhawrnawn tawh loh ni se tih hi remtih tlan a ni tih kha statement ni ta seng chuan tuna MZP te hian dawt an sawi hauh lo vang a, kan Chief Minister in dawt a sawi a ni an tih hi a dik ngei ang. Mahse ennawn kha an lo tiam ringawt ta a ni. Maw hetlai taka hi thil harsa tak chu ni ve thinin ka ring a, sorkar tan hian sorkar Ka va address khan zpm chauh ka ti lova, sorkar lo kal tawh Congress te, mnf te pawh khan hetiang thil, hetiang boruakah hianin harsa an tih ve thin chu ka ring. Entir nan mai mai tun hnaia thil thleng thingkung, thingkih chungchangah khan ahh tute pawl emawni chu AR in a ram an chhuahsan khan kha AR ram chhuahsan hman zui zel dan tur chungchang committee member ah khan Ruat an ni a, an han tel a, an duh dan a tlang dawn lo niin an hria, an chhuahsan ta ringawt mai ni. Chuti lai ringawt pawh chu ngaihtuah teh u. Duh dan va kal tlangpui ngar ngar a tumtute hi a hahthlak ve thinin ka ring a, tunah pawh MZP hian duh dan an nei sa a, chumi ringawt chu an hmu lian a, heti lai ennawn a lo tiam lai hi an hmu leh tawh lo nge ka hre lo va maw, anmahni leh mahni kha an statement ah khan an inhnial nghal tawp mai ni chu. Hei hi nia ka tih thin na chu pawl ah te society ah te pawh a ni tho mai. Ka duh dan ang vekin thil hi a thleng dawn lo va, mi puitling kan tehna thin na chu committee ah te a han tel thin a, an duh dan te han sawiin tlang lo thin mah se, hmalak a lo ngaih hunah chuan mi puitling chuan a duh dan pawh kha tlang lo mah se hna tlang turin a thawk chhuak hmasa ber a ni leh tho tho. Kha a committee telna tena An thil rel tluk tawh kha chu a rel tluk a nia maw? Chutiang angah chuan a bawh zuina kawngah khan hmala hmasa ber tute pawh an ni leh tho thin mipui tling tak tak te hi chu a chhan chu he khawvel ram zavah hian kan duh dan vekin thil hi a thleng dawn lo. Thing kih chungchang kha mi ih enge AR ram utilize zawm dan turah pawh a rel nan tel duh lova an bang a ni maw an bang a tiang kha. A nia tichuanin an tel lo khan an rel ta ni turah ka ngai a, tiang khan thil an kal chho va, thing te eng emaw chen a han kit a, tikhan court ah a han lut leh a, stay a lo ni ta. Hei stay tih te hi thenkhat hianin stay order a awm hian a khingtua kha an thiam tihna a ni lo va, a khina te kha an thiam e tihna pawh a la ni chuang lo. Court ah thubuai ngaihtuah mek a nih lai a nih avang chauha stay a ni a, entir nan tunah pawh eng nge stay dang awm leh kha ah stay hrang hrang awm khami thingkih hnu lawkah pawh khan high court order a stay te pawh awm a ni maw eh tender chungchangah khan below 5% tih vel maw pu Ruata Sailo te case ah pawn tunah hianin hna kal lai ho kha an stay ri a ni an stay tak chiahah hian tam tak chuanin thil awmzia hre mang lo hianin an thiam ta maw hi tih tur khawpa post maw. Hei Pu Ruata sai loh te ka rawn tihna ni lo ania, social media zawkah hian post eng eng emaw hi rawn awm leh thin. Court ina thil a stay chhana hi chu umm he mi chungchangah hian thubuai ngaihtuah mek a ni a, chuvang chuan tunge thiam a thiam lo zawk kan la hrel lo va, he hna hi chu lo chawlhsan hrih rawh u tih te. Tin hei Mizoramah te pawh ni tho mai, Biakin kalh te pawh kan hmu a tiraw? Hetiang te pawh thubuai chinfel a la nih loh vang khan party pahnih an inkhing a, mi pahnih an inkhing a, kha biakin inchuh khan an lo inkhing ta a ni entir nan. An thubuai ngaihtuah mek a nih lai khan pakhat zawk zawk kha lo va inkhawm ta se a dik miah lo a nih chu. Chumi vang tak chuan stay a ni ta a, stay a nih chhung khan court in thil an ngaihtuah char char ti khan case an khawih char char a, a tawpah Umm, he mite lampang zawk hi an thiam e, anni hianin he property hi an nei thei ang tih a ni emaw, thingkih chungchangah pawh ni se e, ah, thiam an chang e, an kit leh thei ang tih emaw kha a rawn ni leh mai dawn a ni. Below 5% chungchangah pawh ni se an stay rih tunah hian hna kal lai thenkhat. Chutah chuanin sorkarin thiam lo chang ta se maw sorkarin thiam lo chang ta se an thawk zawm leh mai ang. An chang lo nih chuanin thawh zawm lo emaw engtin emaw action lak dan kha awm leh ang. Khatiang zel kha ni court ina stay order a pek chhuah hianin thiam e thiam lo ve tih kha a la kawk lo hrim hrim a nih chu. Chulai taka te pawh chu kan hriat chin anga ka sawi kual ta duah mai hemi chungchangah hian eng pawh ni se tuna ka hmuh danah chuan leh hei AOB in thiam vek a Mizo tawng in thiam vek a MZP ten kan Tourism Minister leh kan Chief Minister te an va hmu a CM office ah an thu khawm a chutah an thusawi ah chuanin Tourism Director rawih nawn tur chungchang maw Pi R Rodingliani a rawih nawn tur chungchang kha an va sawi pui a ni an ni chuanin Duhdan nghet tak an nei sa a, ruat nawn tawh loh ni se tih khan duhdan ni ta ni. Mahse khatah khanin Chief Minister erawh chuanin ama thu a lo ti tlang ngawt lo khan hei hi lo en nawn leh phawt a tha ang a tih te pawh an lo sawi ni mai thei e. Tichuan an vaia thukhawm ina an sawi leh CM ina an hmuh lai ngei pawha a ziah chu Sorkarin lo en nawn leh se tih hi ka remti ni. Aw, assurance min pe a han ti ve tak nangin a assurance na lai zawka kha chu kan lo en nawn ngei ngei ang a tihna a ni ta a ni. Eng pawh ni se la, PR ro ding lian i rawih nawn hi tha nge tha lo ve tih lampang kha ka rawn sawi tum a ni lo a, amaherawh chu a related matters ho kha chuan maw hetah tourism kaihhnawih a eizawng tam tak te kha chuanin Pi ro ding lian hi tha an ti em em a, ruat nawn leh hial te pawh ni se tih kha an duh dan te pawh a lo ni ve bawk a. Tin, eng nge an ruat nawn leh chhan hi kan hre lo maw keini chuan mahse tun tuma kan topic ah erawh chuan CM in dawt a lo sawi reng em tih kha a ni ta a ni. Mahse ka hmuh danah chuan CM hian dawt a sawi lo va, ZPM lampang te hianin dawt sawiah an puh ti la, frank taka sawi chuan Ka sawi sual tamin ka ring lo. Eng pawh ni se, tih zawng kha tun tum video chu ni sela, in hmuh dan te, in ngaih dan te comment section ah in lo sawi leh dawn ni aw.